movie in tran na chuan in ngai zong te pahnih lo langin a hmeichhia hi bua ni in ama hi tong theilo ani a ami pahming chu yota ani an pahnih chuan anin hmangai em a sanga te an man zo hnu chuan an in lampana an holai chuan mi pahnih ngalzet hian lungin an lo voma boiluwa vomfu in alu chu athi zoi zoya chung mi pa te pahnih chu an tlan chia a buai hi atong theilo awangin an kho ho chuan an musitin an ti buai pe em a buai chu ina a ho a anu chuan aluwa chuan damdoite alo hnoi saka buai chu lungchhia in a trapa buai nu chu yota bula vakalin yota hne na chuan buai chu atana nupui tlak ani lo thu shilin thla mei tur chuan atia ichung te pon ka fanu chu engtika ma an pom theilo wang ti in avashila ma se yota chuan buai chu ahmangaya ani na anga apom thu buai nu bula chuan alo shila anu loka yota nu lo langin ani po chuan buai chu kalsan turin alo ti veya buai chu nupuya anayani chuan an mol phodan tur te chu lo shilin mi in engmua ma men muto don lo ti in afapa chu alo shila sin dang lo lang le in an khwa mi pa om thadu lo le mi suan fal do pathum lo langin restaurant thok me chia chu an lo cheya cheina chu nula chuan abenga cheina chu ina a ho nu chuan anu pui chuan a thian zu he deuh pahnih te chu kom to lo turin alo ti ve boka buai le yota lo lang le in an pahnih chuan ni danga an ti thinangin luya sanga man turin an kal le a an sanga man te chu chumin chote an ei duna thian sual pathum te kha lo lang le in pitar pakhat sanga man sa chu an lo ruk saka luikama sanga chu kangin se meya an lo manga chuti lai tak chuan buai le yota ho tur chu an va hmu a lo ti dingin an ti buaya an sanga man sa te chu thu sakin yota chu soisak an tuma chuti lai tak chuan cheina no pui chu lokalin apasal le a thian te chu hawin akal tira buai le yota po chu ina an hota a atu ka chuan tu emo hian dorami balha ru in atlan chhia a konga buai bazar ho chu lo langin balha khai lai chu dor nei tunu chuan va hmu in ama chuan a ru emo ti in a balha leisa chu awa chu saka buai chu in soifia ve turin atong thei si lo awang chuan a trap ta topa buai te ina yota nu chu vakalin buai nu hne na afanu chu afapabul hnaya a hmu du to lo thu shilin alo hawa buai chuan yota nu thu soi chu lo shevekin aril ru ana hle a buai chu an khomi pui zong chuan an musit ema ma se ama chuan tu poima asoi ve ngai lova buai chu an bu hmuna kalin awan duai bik zia chu ngai tu in na ati hle a chuti lai tak chuan yota chu vakalin buai chu ti hlim tumin fiam thu te athoa luya sanghaman turin asoma lui an va thlen chuan misual pathum te khan buai chu manin aram hnuai lama an hruai luya yota chuan zuin abial lu chan tumin misual ho chu abai ve na sa hle a ma se misual ho chu an tamzo ka wang chuan a hne theilova cheina phei chuan abial pa mu lai ngei chuan buai chu apong sualta a yota po chu tha an tuma buai chuan khongai dilin ahma a chuan a thing thria ma se chung misual ho chuan enga ma ngai du lowin leila in an pani chuan anung chunga phumin an kalsana in lama buai nu chuan afanu lo ho hun chu alo ngak ve renga yota nu le apate apon anfapa lo ho har to lutuk chu buai te ina aria ke moti in an thindim le a atu ka chuan buai le yota nu le pa te chuan an fa te zongin bu mun an vakala pitar pakhat va hmu in an fa te chu alo hmu le hmu lo an zota chu nu chuan ahmani luka ram hnuai lampana an tan chiat lai hmu in misual pathum te khan an thu alo shila ti chuan cheina ina vakalin an zot le a cheina chuan pitarin dot asoi thu lo shilin alo phana sa le a
yo to nu le pa te mang ang lu tuk chu police station a an kala an fa te bo thu chu an report a police la chuan ngai om zetin anin ruan yang chu ti in a hotir le a boy nu chu meidong takin ina chuan atap ta zoya an re thei ema wang chuan tu man an tan pui du lova sin dot lea chuan miswal pathum ram hoi lam pana an kal lai lo langin mi an tha awang chuan anin thiam lo vel nu no a cheina chuan engwanga helai muna lungai taka umnge inni tia azo chuan leika chuan a in thiam lo thu soin an khomi te chu shilmai adu thu asoya cheina chuan jail tan ka du ve lova mi pakhat po ishil vai chuan nang po hi ka that ve nga lang che ti in awawa ti chuan ram hnuaya chuan saka tur bei sein an ram wa ka chuti lai tak chuan leika le peta chuan thingkara boy kha su mu in hlau takin an tlan chia a cheina po chuan azui ve nga la zan lama chuan miswal thian pathum te chu mei che then khat nen zu inin nuam ti takin an partia du to ka an in hnu chuan mani in lampan thewin ho an tuma an ho ko nga chuan boy kha chu mule in an hlau le a an mu manga thleng chuan boy kha chu alowin lar hi aloni atu ka leika chu aramwa ka tu emo hian alo thata zan lama peta po chuan buai po chu amumanga ahmule a ahlau tuk chu thawin an pathian lembula chuan awatong trai ta vela atuk zinga peta chu loya kalin sanga man atuma chudai muna chuan tu emo hian alo that vele a an pathum zinga chuan cheina chau chu dam chuak om chun ani to a zana amutlai chuan thom hria in a thom hriat na lampana akal chuan buai kha afamule a athin rim lu tuk chuan chemte la in avitta a aven chian le chuan avinu chu anupui lek lo ni in atrap na sa hle a anung lama tang chuan tu emo hian aluwa vua in ni ko shelowin a oma alo har chua le chuan akut le ke chu cheinin a in thung ti a hmuwa cheina ni boka cheinin an phuar ve ni hi ama a chuan yuata le buai chu a hmuta mai le an pahni chuan an lo la thi reng lo hi alo ni miswal te khan an phuma an kalsan hnu khan nasataka ro surin ro awang chuan an phum na lei chu tolin an pahni chu an dam chhuwa thei pha ta a ti chuan an ma ni bok chuan petale leika po kha an tha thu cheina chu an hrila cheina chuan anun na chu zo sak turin angen na sa hle a ma se an pahni chuan cheina chu ashoka hrui thlungin an khaya ti chuan athi ve ta ani buai le yo ta chuan phuba chu an lata a ti chuan thil ti sual tu reng chu atopa man chua an ni ngei thin ti le thil ti sual tu chuan atira tuar lo ma se an dam chung nun chu nuam ti takin an mang zui to ngai lo ti movie tuip mizo channel ina a entir tum chu ani thir tu te in zawai chunga kan lo me